Le Pentecost naupang te puala hun tha min siam saktu kan Pathian neih chhun Lal Isua Krista fakin awm rawh se. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing bung 22 chang ruk. Naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, a upat hun pawhin a thlah lovang. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Kum zabi sawmparuknaah Roman Catholic Kohhran hian Sunday School hi Italy naupangte hnenah bul an lo tan tawh a. Roman Catholic atangin Protestant Kohhran a lo piang chhuak a. Chu Protestant Kohhran chuan kum zabi sawmpariatnaah kum 1780-ah Robert Raikes leh Thomas Stock-a te chuan Sunday School hi bul an lo tan ve leh a. A tirah chuan nitin zirna sikul kai pha lo, rethei fahrah naupang factory bawr vela hnathawka inhlawh thinte hnenah zirna a thlen theih nana he Sunday School hi ruahman an ni a. Tichuan, Kum 1790 US lamah bul tan ve leh a ni a, Samuel Slater-a'n Rhode Island-ah Sunday School hi hma a lo la ve leh a. Tichuan khawvel hmun hrang hrangah kohhran lo ding apiang khan Sunday School that zia an hmuh khan Sunday School hi an chhawm nung ve ta zel a ni. Sunday School chu sakhuana leh rinna kawngah Kan inzirtirna hmun pawimawh tak ringtute tan chuan a ni chho ta a. Pathian thu bakah tun hunah chuan naupangte an talent hrang hrang hai chhuahna hmanraw pawimawh takah Sunday School hi a chang ta mek a ni. Sunday School chu Pathian thu Bible in a inziak bak, Pathian thu hetia inziak kan han zir tir bak ai thlarau lam thil tam tak kan Bible ah hian inzep tel a awm a, a ziak anga a ngial a ngana va pawm theih loh thlarau lam thil te lo awm a, chung zawng zawng pawh kan inzirtirna hmun chu Sunday School hi a lo ni ta a ni. Sunday School hi kan thurin bu Bible chhiar dan, rin dan tur, zir dan kan inzirtirna a ni a. Kan hriat angin kan Bible hi bu chi hrang hrang 66 lai mai ziaktu hrang hrangte ziah chilh khawm a ni a. Nitin sikul kan kalna kan zirlaibu chu a phek indawtin a thu hi a indawt chho va, kan Bible erawh chu a phek indawt hian a thu hi a indawt lem lo va. Chung chi hrang hrang indawt lem lo te a milpui khawiah nge a awm tih zawng zawng kan va inzirtirna hmuna chu Sunday Sikul hi a ni. Isaia bungkua chang rukah chuan kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta, a ti a. Chu fapa pek tia Isaia lehkhabu kan hmuh hi khawilai nge a zawmpui kan tih chuan Thuthlung tharah daih Luka bung hnih chang sawmpakhatah vawiinah hian in tan Davida khuaa chhandamtu a piang ta Lal Krista chu tia kha he lai Isaia lehkhabu ami leh Luka Thuthlung thar ami kha a lo inhnerem a, a lo inmil a ni Tih zawng zawng va hre fiah tur chuan Sunday School-ah kan inzirtir a ngai a, chutiang chuan Sunday School hi tangkai takin Kohhran hote hian kan hmang mek a ni. Sunday School kal tlang hian Pathian duh zawng leh Pathian huat zawng kan hre thei a, thlarau kan chan hma pawhin vanram kan kai dan tur Pathian duh dana hi Sunday School kal tlangin fiah takin kan lo hre thei a ni. Chutianga Pathian thu Sunday School kal tlanga chhandam kan nih dan turte engkim kan var pawh hnuah thlarau kan chan phei chuan ringtu kan nihnaah hian kan nghet bik thin a ni. Sunday School kai ngai lo chuan kan chhandamna tur tak Pathian thua hi kan hre thelh fo thin a ni. Kan Bible hi a chhah viau a, a ziak zawng zawng hi chhandam kan nihna tur atana thil pawimawh a ni lem lo va. Ringtu nun tam tak a awm a, tlawmna te, hmangaihna chungchang te, inthenawm khawveng dan zawng zawng a awm a, chhandam kan nihna tur pawh a inzep tel vek a, chutiang zawng zawng kan va hriat fiah theihna chu Sunday School-a kha a ni a. Sunday School miin a kal ngai loh chuan, a ngaih pawimawh loh chuan chhandam kan nihna tura Pathianin min hrilh lai taka hi va man fiah a harsa thin a, an hre thelh fo thin a ni. Sunday School hi ringtu tha chherna a ni a, vawinia kan Pastor Missionary a upa tha tak tak te hi naupan lai atanga Pathian ngaihsak mi Sunday School phak ang tawka kal thin an ni tlangpui a ni. Kohhran hruaitu tha rawngbawltu puitling tak tak te min chher chhuah saktu chu Sunday School hi a ni. Sunday School kai ngai lo leh ngai pawimawh lo mi chu Rawng han bawl ve thin mah sela, an rawngbawlna te han alh ve hluai thin mah sela, a tlo tak tak ngai lo a ni. Vanram kawng leh kai dan kan inzirtirna chu Sunday School hi a ni. Kohhran kalphung kan hriatna zawng zawng hi Sunday School a ni. Sunday School kai ngai lo chuan Kohhran hlutna leh nihna tak tak hi a var pawh ngai lo va, Kohhran zahna leh ṭihna tak tak pawh hi a nei ngai lo. A duh dan ang leh a lawm zawng anga Kohhran kha an kal loh hun hunah Kohhran kha a bei mai ṭhin a ni. Chu chu Sunday School kai ngai lo ringtu ṭhenkhatte nunah kan hmu fo ṭhin. Sunday School zir thin chuan mimal thusawi, mimal sermon tha ah a innghat ngawt lo va, Pathian thutak Bible nen a thusawi a inmilem tih a enfiah thin a ni. Sunday School ngaihsak ngai lo chuan mimal sermon thiam tak te sermon ah an innghat a, chu an mirin zawng tak sermon thiam taka chu a chauh hun hunah Amah ngaisangtu te kha kohhran atangin an chau ve mai thin. Chu chu Sunday School kai ngai lo nunah kan hmu thin a ni. Tichuan Sunday School chuan thu awih min zirtir a, thu takah min hruai a, Pathian thu takah rinna min nghah tir a, mimal tuemawni ngaihsan zawng, ngaihhlut zawng nei avanga kohhrana tui ni ngawt lovin, a thu tak avang zawkin, Pathian chhandamna thuthlung avang zawkin mi kohhranah thahnem a ngai a, a tui thin a ni. Sunday School leh Kohhran lam bel ngai lo mi chuan mimal ngaihsan zawng a nei a, ngaihhlut zawng a nei a, chung a mi ngaihhlut zawng, a ngaihsan zawng ten Kohhran an do a, an beih chuan Kohhran kha sel a, a bei ve mai thin. Chuvang chuan naupan lai atanga Sunday School a beginners atanga Doctrinal Department thlenga rawn chhir chhuak dap chuan Thlarau Thianghlima chan hma pawhin chhandam kan nihna tur thuthlung avanga mi danglam kan nihna te a var pawh a, chu rinna chuan a ding nghet thin a ni. Kawng laka rawn hlim a, Lalpa thuthlung rawn hmu hi awm ve bawk thin mahsela, Kohhran inrelbawlna te, Kohhran hlutna te, Kohhran hi social organization pakhat mai ni lo, NGO pakhat mai ni lo, Krista taksa a nih avangin a ṭih ṭhin a, a lawm loh zawng pawhin Kohhran kha kal ṭhin mah sela, a duh loh dan ang zawng, a ngaihdan loh ang zawng pawhin Kohhran kha kal ṭhin mah sela, Kohhran a sel ngai lo va, Kohhran duh dan hnuaiah zawk a ngaihdan inher remin a intulut ṭhin a ni. Chu chu Sunday School kai te nungchangah hmuh tur a awm a ni. Amar chu Sunday School kai ngai lo, ngaihthah mi, ngaihlu ngai lo chuanin a ngaihdan, a duhdan angin Kohhran hruai a tum a, Kohhran a bel thin a, a ngaihdan lo anga Kohhran a kal hun hunah Kohhran kha zahna leh ṭihna nei lovin a ep let leh mai thin a. Chutiang khawp chuan Sunday School kai thin te leh kai lo thin ringtu kan han nih honaah hian danglamna nasa tak hmuh tur a awm thin a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan zawvaiin Sunday School ngai pawimawh mi, Pathian ṭih mi ni turin inbuatsaih ila. Tin, thufing kan chang tar lanah khan naupang chu a kalna awm kawngah zirtir ula tih kan hmu a, zirtirtute pawimawhna a lo lang. An duh lo zawng, an talent lo ang zawnga i pressure luih tlat chuan thil ropui tak a chhuak chuang lo vang a. Tin, Sunday School kha an tan kal a chak awm lo, a nuam lo thei. Chuvang chuan naupang ten Sunday School nuam ti taka Pathian thu an zir theih nan an mi ze mila an kalna awm kawng ngaihtuah chunga zirtirtu ni turin kan zavaiin inbuatsaih ila a tha ang e. Kan thusawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Ka lawm e.